Ole clear tu te hin zawa hin chi bai kala buk le vek chewa he wena chuanin Israel Daisy kan report anga Israel Daisy hian bong ek le tha le ar ek le tha hin nge em a chon he tuna han lukhum moi tak me karon na ya min petu ka channel min thot sak em tu nuram sange chunga kalam em ani ti internan ama ne na kan thalak te karon da do na he dor tlabung pe a kwan dor lian tak me le mantlom em dor ti meng thlom si an ya ilo dor ve vek don unya MNM variety store ti khania an dor kha ilo dor ve don unya chuan a fel a ka channel min thlot sak a midang po ka channel min thlot sak tam takin omani kalom in chuga han lom thu ka hril chawa kata na thil tha tak min ti sak chak tak te in om thin kalom ani hevena hian Israel Daisy hi a report them ti zo na khom thina kan report thina he tuna pan karon report me kani aleya chuan lei takte rx te det ut te bong ek te kan mixa angi vel veka chuan an zung hi atam em thina chuwang chuan lei tha hi pek ngun angai ve ni chumo par tha rei tur chuan tuna hianin an dormant period kha chul hun lai kha athleng chawa then kha chu an par te ron si kho a report thei hun lai te pon hiya pot te ong kha pot liana han report ila ama dar thei ve kani fora khanin then an thilo chuan ama dar theya kumluna thilo pol kha chu an ron dam chhuak anga ti khan thadeu na ron par le thei ni ti ha kan soi te langa soron ang type deuh khan Enkawl ve thei ni chuan he ti han ki po pot liana pot te tengin pot liana ka han sona ti mother turin ka song bol ve me kani chuan hi ka kat to don lawa an par ro the kan pai thin tur ni chuan an par reng thei ni ti ha kan soi tel bok nge chuan he thlai kan update le don boka heta hianin mani karon update to thlai enti kan nei thatang kan soil mix te athiam dan te po karon soi ve do atu atuna hianin an lo thang lian ve a kha ending Enkawl zel dan tur kan soi le don ni chon he in mong hian ka sam tok te po a hna hlai ka han pai a hna khara tangin aron troi le aji khi ka sik lo ka sam tok hi mase a hna khara tangin a hna hlai ka han si khan aron troi a hi panga lai bul khata aji karon chua omzia chuan zik sik po kha thei anti ama se zik ka sik ui deuh khan a hna hlai ha ka paya chuan a hna kara tang ron troi ni chu hei kan fang ma te po zam na te po kan siam sak tana kan bin te hi tian an ron sang ta em hloma chuan Enkawl Zuizel dan tur hi shat te hi angai ve thina chuan keima hi pota thlai ching thin kani awang hianin heti hian an ron len nu hian an kung te changa an zung te atam to ta mo te a hianin lei tha hi ka pek bel le hlek then ni chumo ka pot thlai te hi kitchen garden te kan ti a then kha chuanin kan pota khan ka pot siam a khan tlem zong kha ka tel ta a ka tel vek to ta kha ka pot siam lai te polling ka ron da khamo chuan ma se an ron len nu khanin an lo eya chakna te kha chuan khami thakhat a han ral deuh nuwa khanin tlem lei tha hi ka pek bel le hlek then ni chu chan chu lei kha alo dal ta arwa te lo sura tuite kan lo pe a ni te aron sa a khatyanga khan lei tha chakna kha local ral ve thin ni chu wang chuan he vo in chu bong ek lei tha ka pe don ni bong ek hi tian ka sem le den anga chuan du thu sama chuan apot lei hi kan hai phut pa a zung chelo tur khan mo tiang khan lei tha kha kan phula ma se tam deuh phul lo tur ani a then khat chuan an hra thiam lawa arek te hian lo pe le thina kha khan akung le zung te kha lo ti long troi le thini ni ruwa te ron sura chuwang chuan bong ek kan pek po in bong ek thi tha to tak ang hi pe thei la du thu sama ni a chuan heng thlai ho hi an no em an kung te hi an troi mani chu wang chuanin kan ek le tha pek ka film khur tur ani a ar ek hi chu ka pengam lawa ke chuan ma sengin tuna hi chuan bong ek ka pe ni chumo ruwa te ron sur hian ar ek hi al tha em a kung ten no thin sia an long thina chuwang chuanin tuna hian bong ek le tha kha an ron kan tu atanga an trawa thakhat ral nu anga khan mo le tha chu ka pek bel le hlek ta ni he fang ma te po hi kan pek belanga chuan hei an ron lai tha em a chuan expert zo khaute ka han zot ve a thil mo ching thang haute a hna hi
a hlai si a hna te hian chaknan ei tam thin si a hei saron te pangpar kan Enkawl pawni kha chuwang chuan a hna pai hi poilo hian ti awangin tuna hian he a hna chang hnuai lampang ho te kan pai ve le den dona chuan a hna chang pai hi alo poilo na em chan chu a kar atang te pawh khanin aron troi ve thei ni chumo a zik thar kharon chhuah thei thina chuwang chuanin a hnuai lampang a hna chang to i pailo maila eng don tho ni a chang to kha chun eng thin kha mo an che thin kha an chha then kha chuwang chuanin he uilo deuhin kan han pai thol ve a an thohok tura ngai la chuan ni sa te pawh an dong fum fe thei tura ngai la pot lampang abul lampang te pon mo tiang khan kan han in pai thola tiang fangma hei sam top pawh pai thola nge em a ron troya khatiang che khan fangma kan pai thola bokbon te pawh an pai thol theni ni chumo chuanin bokbon an pai thola bin pawh ana hnuai chang kan pai thina chuan ku chup to wan kitchen garden a hian chin tur hi atam em a mun mai kan in dai seng lo ni chumo i ki chu karil ru hian nuam ka ti em thin chu marcha te pawh kan han chinga ei don te a ei khop lekin pahnih khat kan va lawa ti khan kan eya nun hi lim ve em ni chu cheng som nga in tam tak kan lei thei ti rongot kha ani lawa nun hlim na min pe khi a hlu ka tia mo he wang hian na boy chunga i kitchen garden te pawh ka han ti lo ren ro na kum hni vel chu ka fapa wangin in shat vek kha ti hian kan han toy thar le a ma chuan bin te kan in to dela sem tham te kan thara bokbon pawh kan in to dela hral tham te ka thara kitchen garden veka chung vel chu kan soinon le me mi ti hian kum hni nuwa apa ngai taka ti chu ani le ta a chuan tu na hianin fangma nei ra ve kan tuma ma kan la a bin te pawh a hun pui a zwal pui lai a pel to a kan han thar tho le a hei ti hian bin te pawh ana hnuai hi kan han pai lenga na chang kha a hlim omani chu chuwang chuanin sum le pai tam tak chu in nei mei theiloma ka video lo en thin thang te pawh in a leina tur ei khop lek leina tur chu kan nei a in tho ha ngai lo te pawh in ti mei thema sengin he nun hlim na chung rela hlim na min pe khi sumin a lei thei lo ani chu chon taksa hrisel nan khan alo poimo vele em box si a takcha kan exer pa mo chuan hetia phone bi reng angte kha i om lawa kan Thlai kan Pangpar te han min ti hlim ngoi me ni chuan mi ti dan te pawh hi an ton hi tha a ke pawh hi mi experience lo nga to te pawh kan zot ve ze la lo ti than te pawh om thina kan ti thang to abin te chu kan nei reng thina ma se ti than lo deuh Thlai te pawh om ve a eng pawh ni se a thiam sa te thil re renga chuan ron hi hre lovila chuan kan lo thiam ve le mei thin ni chuan a thiam sa te video siam te pawh hi en hre lovila mo ka video te pawh min lo en saka ka thiam wang pawh ni lawa ma sengin min lo du saka min lo en sak ram thina in chunga pawh han lom tho ka hril chawa lom thui ka hril deuh mot mei chaw ni ka subscriber te in fel thi ka ti a ke video mu nom lem lo tak te min lo thlir saka min lo comment tha tak te min lo pe a kalom hi ni top me ni chang chenu ni in video te pawh regular in kan siam theilo ama ero chu kan siam chun te min lo en sak liam zel te hi in fel ka ti mo chawang chuanin ka bin thar te hi ka ban pha kho chu ka sem ve don chu ni in e ve cha ka ni chuan ma ka lo sem em ang chu chuan henga hianin butter bean kha achi min pe a chung te pawh chu ka ching te la ma se eng hi ber hinge ka hresang ta tlat lo ni chu zorin bean chau hi ani lo in ka sha a butter bean kha min petun oma tuna hianin longpar bean an ti kha achi min pele a min du sak tu te ka tong thin in fel hi ka tia kalom em thina longpar bean pawh bithum lek tur hi min pe ve le ak chu pawh chu ka tu le me ka nakina kan lo update je langa longpar bean hi kan la mel sha lutuk lo me theya atui reu em a hei rice vela han kana te pawh na tui em ani tiang vel khani a kan Thlai te kan update ve ze langa tiang khan Thlai chuk to hona thatur chuan kan khoi pe te ngai le tha han pek bel ze te kha an ngai thina chuan an hna lai chang han bal te kha a tha em ani beloi hi ka ching lo kumin hi beloi te pawh hi la chin le ka du a an hna bai thei tui ve reu me mo tiang vel kha ani a chuan tu na hri chuan an la hrisel ve hri a an ra par ve tan che tura ngai la chuan beise na nen tun thatop lama he chuan an par ka beise ve to ni chumo tuna Thlai hol kan manga khati zong kha chuk to han kan update thei te chu lo ni le mai se in clear tu zong te in zawai chunga
lom thu ka soya ka video next video te milo en sak le zel turin ka lo som bok che uni chuan voina tan chuan kan du tok phutanga chuan hei kan a hna te pawh kan pai rum mai mo a thol huai mai zawain bye bye le vek ule